ô kanun khó har chào ta kia mà ngày tu ang ai chỉ na ô kanun na hiền lal pa ang ai ani itelo chuan akim lo kazin kong kho hara hian an soi din lo ram nuan El Dorado an ngai china lal pa kan ngai em che mà hãy tu tông lâu nung khó hơn ô cây mi xua lệ rét thay tàn hiền ô lâu em ngang chê ô cần nung khó hơn itelo chuan akim lo kazin kong kho hara hian an soi nin lo ram nuam El Dorado an ngai china lal ba kan ngai em che athunon ka kan vai na ai ringin sele chin lokang El Dorado ang ngai chinang hian oh lal pa kan ngai em che apa nu amen.